Ye so la si. La si. La si. Laure su Christian kan ni vek to lo. Christian si inga tinge inuna nar ber. Tuihna siam tu thingle mau di chereu zonga in khosa. Ke ni thingle mau ki wang lu tin. Kan Tuihna na tor na chan tur pakhat ba ka selo. Indon tor hle mai nang mani wanga in thla te nan tor na satur zia hi indon phak la vem ni khonge kan en ti ram cheu. Enda che tui har sana khovel rak thak zia hi hetiang in thlen ma hian har chuak watang cheu. Hey, hatige, hansu poison che lo bia. Time mo. Tin pa. China kan thil mu la si ni ho lo mai. Pathian mi tir po ni thai. Tuihna ti chelo zong in ma la tongu. Ramngo kan wa chereu zel hian kan Tuihna siam tu ati chia a chu chuan kan sikle sa le kan ra tui don dan te thlengin na satakin a ngong ani korle luidunga kan bol hlo pai te hian kan tui tlan le kan lui thiang hlimna ati chena sa em a plastic hian toirel nan kumzali tanga zanga amamu a kan plastic the thang dan te thil siam chhuan hmun pui factory atanga kan thi chemical telte korle luidunga te kan paya chu chuan kan lui tui te mishing te le nungcha te ta na him lawa na satakin a chwa a hemi chungsanga hian ra manna thazo kan nei angai ani chu wangin keimani chau in ngai to lovin kan thla lo la kal le zel turte an lo dam khu chwa ve theinan kan thingle maute humhalh thaila bolhlote a paina hmun tura tak paila ti chuan kan nun na nar ber kan Tuihna le kan lui tuite duat tak de dim doi takin humhalin en kol zelang u